ole tun tu ma chuan phone chung changa kan hriat tur poimo te hriat zawm na tlem talan kan tumanga chu phone nok ti zan dan a then dan te pawh kan ti teng chu kan hre theuh tawngin phone hi kan nei deuh theuh a ti chuan internet te kan hmanga fb te kan luta ti chuanin kan phone le thei te la hi a man tlawm hi ni deuh tlangpui thin awangin alo rit duh tlangpuia then thuai thuai lo chuanin phone hi a muang thin ani chu tak mai chu tun tuma hianin a then fai dan kan soi dawna chung zinga pahnih chu helaya kan hmu mun phia lem hi ania pakhat le chu helai setting kan ti hi ani ti chuanin mun phia lem kan ti chu hei nia ti chuanin mun phia lem hian kan lut ma sang helai kan hmuang hian hei a chung mi poi hei lai hianin a sen hiala phone kha alo rit to ni nokanga to tina ni ti chuanin hei a chungah hianin bawlhhlawh bawm te ti chuanin phone ti chakna te ti chuan helaya star lem kan hmu hi phone a sa a lum deuh ti daina ani ti chuanin hmasa berin helaya bawlhhlawh bawm hi kan kik masanga helain kan lut dawn ani kan hmuangin kha phone kha bawlhhlawh alo lut nual tawh a internet te kan hman chuanin phone hianin ama hianin file hi lo siam ve thina kan phone tana poimo vak lo te poi awma chung te chuan phone hi ti hnok thin ani ti chuanin hi 1.90 GB hi lo nia atam em a chu helai hnuai ber a hring hi kan hmetanga yang kan han met chianga chu apai fai vek dawn ni tuna kan hmuang kha ni ti chuanin helai tangin hei tiang kan chuak lenga helaya ni china kan soi tak helaya rocket lem kan ti kha tuna kan lo lu tang hei phone ti chakna nia a hnok kan then zo khanin helaya boost ti hi kan metanga a hring hi ti chuanin kan phone ka temin a ron chak chho to dawn ani ti khan na thian zo zung zunga ti chuan helai hian kan lut lenga kan chuak lenga ti chuanin helai ani china kan soi tak cpu cooler ka ti kha kan lut leng phone sa ti ren ani a yang khanin a chunga a sa ho kha a ron thian fai ta temin ron ti vota ma se a sa du tuk chuan hei hian a hne bik chuang lo ani ti chuanin kan chuak lenga heta pawna kan chuak tawnga hmun phia in ha thaw theina kha chu a zo to a phone then fai na tur chuan tuna chuan helaya setting hi kan lut to dawn ni ti chuan setting chungah hianin kan lut anga hmun phia hian a thian fai zo vek kan ti kha kan en dawn ani setting chungah an ti khan kan hmu thei a phone zong zong hi ai nang vek lova ti chuan helaya chuanin tiang kan an keu selanga helai an hei app management app management hi kan hmua phone then khata chuan apps apps ti chau hi alo langa kha tun tuma hianin kan hmet dawn ani hi tian chuan kan lutanga chuan khita achung berak hianin app list ti kha kan hmua then khata chuanin apps ti chau ten alo langa hi kan hmet dawn ani tiang kan hmet chiamaya kan phone a apps kan nei ho zong song kha lo lang ta ni china kan soyang khanin engmaw tok chu hmun phia hianin alo thian fai to a ma se a thian fai zo tak takem ti kha kan en dawn ni ti chuan helai an hei facebook hi kan han lut chinanga facebook te hi alo thian fai tak tem ti kha kan en dawn ani ti khanin kan hmua helai phone then khata chuanin helai a hnuai vela te hian then na lo om hal mai a ma se tun tuma chuanin helai hianin stories kan ti hian kan lut anga then fai kan tum dawn ani stories helai kan hmuang hianin helai hianin clear data alo ama hei hme tur ani lova a hnuai mi zawk clear cachet hi kan hme zawk tur chu ni hei hme chuanin facebook i data zong zong ho kha
abo vek anga an delete vek anga abula tanga password ne na lu te po angai mai the ni chuwangin helaya clear c a c h t hi kan met zok nga hi 16.4 MB hi la lo nia hi te arit mane mem mai ne chuan kan han metanga an thian fai vek mai don ni kha ti khanin Facebook chu ti khanin aron sang chho ta ti chuanin hela hen kan chuak lenga adang kan en leang adang alom thengem pakhat chau en leila heng zong zong hi pakate tin kan ti vek theia ma se tu huna re do na vain kan lut kim lo wanga ti chuan anain YouTube hi YouTube app hi arin nge rit lo ti kha kan en lenga hei helai kan hmong he YouTube kan ti khania helai kan lut chin do na ni chin myang bok khanen helaya storage ti hi kan met lenga ti chuanin hei kan hmongin hemi an hnuai zawk ami hi somthum panga 0.9 MB hi la lo tlinga hei pui ari re mem mai ni ni chin hun phia khan heng ho hi a thian kim zo lo re reng ani ti kha kan mu theia chu wangin a thu zawk then fine ania chu hei hi helai tak hi kan metanga an thian file le vek mai don ani tuna kan hmuang khan ania ti chuanin kan han chuak lenga dang chu kan lut to lo mai ang ti khanin helai hianin app kan nei dan kha an chen lo theia chu avai pakate ten du le kan lut vek theia engma changa hi kan lu zo zo wangai don ni khatia kan ti chuanin kan phone kha alo zang tonga ti chuan phone kha man kha lo nom to don ani ti chu hei part 1 atan ni sila ti chuanin hei aya thu zo kan ti leng chu pakhat a then dan alo ma chu ti le hun atan kan ti don nia ole khat ti khan du tok mayang